June ninga pathiani sangni somni pani ani e Mizoram Journal chungkwa zong te du sakna kan hlan chowa in zavain himle dam taka lo zel turin du sakna sang ber kan hlana chau tun lain Mizoram hun sang chiat tona tual thina le accident wanga nunna hial chan soitur an tam hle maya apoi tak zet thina ni tunkar zirtom ni pokhan kon pui banglawenga pulal du kima kum somthum pakhat pu lal felale pimoi te fapa chu a thian pa lal ring zelanena anweng mi pidare huan awan doina tokin ngiau thing anjai turin delin aboral hla mai lal du kimale a thian pa lal ring zelati hian kon pui tlak lama pidare huana thing anjai tur chu fit som pani aseya an tan bun nuwa zai mai tura an da rem to nu zai tura an han per chu a chehla umaya a thlang lama om lal du ki ma chu a ke atanga deltanin thing hian alum nan ta ni in kan thu don na chuan a soya thing hian del betin atang ta ani a thian pa lal ring zela hian thei to pa chan chu tumin a beya a del betu thing hi karson tumin a be ngial nuwa ati che zolo owangin in lama man mo taka tlan ho in tranpui tu a han kowa kon pui chimweng YMA ten information a awin tranpui tura amun an su thlen chuan pulal du ki ma hi alo boral man to ni in kan thu don na chuan a soi an thing zai hi a lian thokhat hlea a lai holtang a diameter fit ni lai ania mania hanti chet mai rualo a lian ani ruang hi zirtom ni tlai lam dar level khan kon pui banglaweng thlen pui ania zana a ruang lumen pui ani nu in nimin inrin ni chundar sompani khan vui anita ani thudon danin laldu ke mahian fa nau pangte te kumngami vel pani akalsana anule pa hi UPC Northeast Koshan mi ni in ama laldu ki matak khi chuan in zialuna Koshan anei lo ni in kan thudon na chuan asoya anule pa te omna Koshan UPC Northeast Koshan hian an vui ta ni in kan thudon na chuan asoi bok lal du ki ma hian nupui nei thinin anupui nen hian an in then to ni in kan thudon na chuan asoi bok afa te no pangte te hi lal du ki manu le pa te bula an om ni in kan thudon na chuan asoi chiat tok te kan tor pui tak zeda lal du ki man akal san tak afa lano pang tak te lal pan vengin a hual him zelang ti hi Mizoram Journal chuan kan tong traina ani kan soilan ta kang khan tun lain chiat to na sa thina te nunna hial chana accident rap thlak tak atam hle mai heng laka te hian a then hi chu kan in ven thei hau lo chiat to na hriat lok lo thil lo thleng te ni a then chu kan film khur tok lo wang te po ni ve thei te poina lang chu wangin mitin te kan thei ang tok thawa hian film khur phot mai ila pathian in kan film khuna te mal min som sakang ti kha ringphot mai teng u ton truma kon pui banglawenga chiat tok te kan tor pui tak zet ani chiat to na poile ra phlak tak kan ngai thla zo chawna a Christian News bengver le ngai nom tak ngai thlak chhun zom te ang ngai thla tu te kan video hi atop thlenga ngai thla tuan turin kan han som ngal chau ani thlakalta mei thachung khan India rama Christian somthum chu anrin na Christian an niwanga man ania tan in jela khung ani Christian ta chunga hleilen na thlen dan chui tu pol International Christian Concern ICC in Atalan danin heng man tok ta hi ti luina Christiana in le luiti thu boi wanga man ani tunka tholeni khan Hindu kulmuk pol ta chuan mun pakhata pastor chu a chena ina ti luina in an lu chila an chung kwa a an tong trai lai chu na sataka vuwa in an soi sak nuwa police nena an hlan chawani police te hian pastor hi manin an tan ti zuya sakhodang soi chiale zalawa puin thu boi siam sakani sakhodanga in le khapna dan anti conversion law nuwa hian Christian te chu ol sam takha thu boi siam sakle man ani thin kan in ral rin rang atulta chona nasajok ma chon thei tura kan in bo se ngai pastor le hruai tu te bitum kan ni mek fiana hun kan tok mek ani ti in Uttar Pradesh pastor pakhat chuan soi
thil thleng dang pakhata po Hindu firfiak pol mi somvel chuan mei ni somni pakua khan Christian mi somli zet in khom lai chu in khom zui thei rawin an ti boya pastor po man ani thu boi ortir zui ani bok Jeff King ICC president chuan India rama anti-conversion law hi sakhaw zalin na himna dani rawin sakhaw te nau jok te opbena le hremna tura sarkar man ruwa jok ani he dan man ani atang hian India rama kan unaw te hian ti du dana antok na sajwal hle India hian khowela democracy ram lian per a inchala ma se zak khau lawin human right an bo chena sa hle thung heng harasana sang sang hi India rama ko ran te chunga thleng mek te hi atop theinan kan tung trai athul tak zetani ti in asoi Indonesia rama Christian da chu Islam sakhaw zui tu ten nasa taka nek chepin anti boy fowa Muslim te motorcycle rally nein boina chiang poisa lawin an khosa a heng ho laka veng him turin Christian da chuan anram sepai te an ngen Army Chief of Staff General Dudung Abdul Rachman chuan anram chunga sakhaw sang sang te inkara in mu thiam lo na om thren chu ti re tomin ma ala a mei ni somthum pakhat khan Communion of Churches in Indonesia PGI chairman Reverend Gumar Gultom nen anin mua he huna hian Reverend Gumar Gultom chuan Islam sakhaw zui tu firfiang motorcycle rally nei thin te laka Christian te him turin alo ngen ani Indonesia rama hian Islam sakhaw zui tu te chu ani fui phur thara Islam ro rel na tung ding thar turin ma an la meka he malak na hi Christian te chuan an tuar chho zel thei awangin an thiam angin ma an la vea Reverend Gultom chuan Muslim ho che dan chu anram kalpung pankasila 5 principle kal ani thu asoi British Japarlar tak pakhat MIA chuan an hena isu ain la nuwa Christian ani tak thole Christian piangthar ani tak tho soi kumsomli paruka upa astais nema MIA hi aming takchu mathangi maya arul praksam I ania London a apianga Sri Lanka a anchung kwa in an pema tual chung in donara phlak takatonga kumsom pakhat ani in London a refugee agin an lut le ani British Japar singer producer activist nebok Hindu chung kwa atanga seilian ani kumsang ni chho atanga la chho tan to ania kumsang ni song pasari khan isua anhena inlarin chu chuan anun thak danglamin tuna chuang Christian ani to thu tun haya Jen Lo on Apple Music One ani na soi chuak MIA hian Christian ani nu hian anun le aril ruput mangta chu nasa taka ain thak danglam thu soya dot ka soi theilo thu dik ka hrelang chu karil ru le ka thin lunga om dik tak ka hrelang che tuna chuan isua hi atak ani zia ka hriani danglam na thlen tu ani nge ani ti in soibok Islamic State IS chuan tunhai khan video te ti chuakin Northeast Nigeria Borno State a Christian somni an tha thon soi IS link news outlet in atalan danin firfiak pol te hian mai tuam vekin an ma chuan an mi hren Christian somni zeta chu an thing thret tira tlar thumin an omani firfiak pathum te hian thom hnodum an in bela laina na tel hau loving Christian te hi tha ani tani video lak ni le an lang na mun hi talan ni lo ma se site intelligence group American non-governmental organization da chuan adik nge ti an fin fia thong video thu soi tu chuan an thil ti chan chu IS leader Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qurasi a February thla US Special Force 10 Northwestern Syria an tha thak phu balak na ani thu asoi Qurasi hi ISIS leader Abu Bakr al-Baghdadi kunsani som pakwa a tha thlak tu khani heti lai hian Nigeria mar thanglama Nigeria Muslim firfiak polten ton hnai mai khan civil mi engomazat an lo tha to bok kumsang ni pakwa atang khan Nigeria rama Boko Haram helpol te chuan mihring singthum sanga chuang an tha towa raltan maktadwai ni chuang helpol chena wang hian anom to bok Nigeria rambiakin mun pakata pungkho mi puite chu anin nek boya mi somthum pakatin nuna an chan
nun na chan zinga hian nau pai lai mek le naupang engemaw zat an tel ni hriat ani he chiana thlena mun hi Pentecostal kawhran biakin compound ani in mihar sajok te tan luang chuakin an biakin hmuna a thluanin eitur sem an tuma he hunah hian an beisei ai tam le biakin hmun hmain a zawh tawk aia thahne mipui an pungkhawma program tan hma dar ka khat ala awm tia mi tam tak an thleng tua biakin gate ti chhia in chiana hi a thleng zui ta ani he chiana thlengah hian nuna chan an tam thluk zetin hliam tuar pawh engemaw zat an awma police te chuan thil thlen dan an thli thlaiin an chui chiang mek ti an sawi South Korea Christian zahnih somni zat chuan America rama tharau lam harna a thlen le theinan US khawpui hrang hrang somni pakhat an tlawa tong China nein an tlaw kuala Bellingham Washington Los Angeles Bangor Maine Miami le khawpui dang dang te tloin harna thaw thumna Third Great Awakening a thlen theinan an tong trai team somni pakhata in thenin khawpui hrang hrang hi an fangani Pastor Je Chun Choi Seola Kwangmyung Church ami chu hruai tu zinga hian atel ngheng hiya Pastor Choi chuan missionary masaber ta chanchin mei pui kengin USA atangin kanraman lokala Keini Point harna United States a hian thlenlet le kan duani tina soi Billy Graham a chuan kumsang khachakwa somsari pathum khan South Korea atloa kumini kumsomli pakwana changpha ani mi makta duai thum chuangin Billy Graham crusade khan chima ninga chung crusade anei khan mi singsari le sanga zet ani hlan thar nge World Outreach Worship Center Pastor Rachel Evanson chuan America in harasana hrang ato mek an ria America an thlop lata America in tharau lama arsana ato mek la hian kan tan din an dua harna thaw thumna Third Great Awakening a thlen theinan tong trai an duani ti in a soi viewer te hnena ngenna hanjep ve leila kan channel min la subscribe sak lo te khan min lo subscribe sak ve ngai tuin kan an so min kan an ngen chuwa tin kan video upload tharte in lo dona in lo mu zel teinan in tan po all samchok na tur khani dona notification bell kha in mitanga ola inda don ne ya